ấy thu sinh tụ tam tắc tên anh soi chỉ na ấy dấu ram ring tu tên ít thì mấy tiếng thu sinh tu tên anh soi tam tắc cái ngày tuổi hiền ni ôm tắc ang alang ni xí lâu ni cái nên diệt tiêu tạm nhiên cái chuyện thiếu ni ôm tắc cái lang ni xí lâu chúng mình chơi nghe ni cái tí chuan hay sarman masala mà đây có cần soi thuốc thuốc đó mi ini na reng an soi de chon wat turom lo ini na nia ini lo na soi je pon wat turom lo ini lo na nia kan te chena ni om tak khana langa a ni e ani chi mai nge mo ka wat kan te chena ma se nun om zia sing nun om zia tak tak a yan chu chu lo ni lo wa mi in kan ni na tak ka min soi kan la na em ma kan buani enge moni big le kan tia hom le dan tu ril ru hian automatically in ril ru hian angai tu su chut mai ni chu wang chuan mi in min soi kan ni na re nga min soi kan ni na nia ti liam mai pa thei la wa thil ni si lo ni om ta khi kan in se ti ra tin do ta min hek te do mi lom lu tu ka min soi te ai ke ma nge pan nui zat kha ko ba do chiang min lo soi na te tông về luôn ta chung ang han xiên lấy chuan bị giật khắc thế mới tí khó lắm luôn tụ tí ra chuan nó đây cho nên là bị giật khắc cũng tới bốn cái xoay tiếng cái cho mình lâu sẽ zia lâu tập tập tới gần tí mấy ama rồi cho abun lai ta cái tuần lai chuan har em anh cả thiên cả nghe mà ô cho tia mình lâu xoay chiang chiang đốt ni bốc xì chu tia mình xoay chu tới cả han xiên bây giờ vắt chuột chal mấy khá chả cũng mà chu nun om zia sing nun he le sing nun a kan nun om zia zo tak tak hi ni a niom tak anga lang ni si lo lai hi kan in zir ti ra amen kan ti maya a convincing ve do ne he thu hi anan soi lai chon niom te ta ke a kan ti a ama ro chu sing nun kan han zo chawa a lo ni si lo lai he kan boi ta chin ani a lo ni si lo enga tinge chu tak chu nia ni om tak angalang ni silo in zirtiri kan ban sana ni zo ni tak tak zo kan in zirtira chu ni tak tak zo ka chon engtiam ma chon tur nge ti kan in zirtiri a chul me in ka sia chu ka ve em a voi lo voi pu po anani an lo ti chen hi adik em ani kan ni lo na min pu te anna em ani na kan ti ni chu bang chon kham min na thau sia ma chon dan a zo ka kha kan sia angai ka sia chon pakhat le chon thu sil tu pakhat ina soi cheng da ka sia bok chu ma sam som thu pasari na thuwa chang kha thuwa sila thil chalo ti tu te wangin in tilungai du su la fel lo takati te chu athek su ti kha soi ni thil chalo ti tu te wang chuan kan in tilungai lo nga ne mai lo ar lo thil chalo ti tu te wang tilungai thuom ne fel lo takati te chu kan ot lo nga ne mai lo fel lo takati te chu an ko om lo mai fel lo takin an tinga la an chan tu la chu lo bet ang a thukin anom thoenga an na voi don siat in pathian thuin min sila tia soidap dam maya ha ngai kha lai kha chuanin ani om te ta ke he mo kan loi ti lu ngai chin ni lu ngai mi lo tu kan dia ti ni om te ta ti liam mai kha ol riau maya amaro chu kan ni tin nu na hian chu an ni le si lo lai a khan kan boi che chu pathian po hian a hriat thian a wangin thil thalo te tu te wa in tilungai kan in tilungai china wangin in tilungai du su la min tia min fui na thu nei hei ka soi ve phau china lau su ti da poi lau chin ne na soi chi ani pangang i lau em lau su ka ti chang ei ko mania lau su kalau thatang epo kan ti ni ma se pangang kha lau lo mi ini le si chuan pa pangang omane lau su ro ti che li la inin om ka lau dei nem pitivat me kan lau lau su ti kan ngai lo thil ni nom mai ni kan lau thina wangin pathian hian lau su min ti ni ei bible a hian lau lo tura min ti la ti mi chi mi te mi zero mi te chuan koi zathum som ro panga lai man te chu mi se chu kum khana ni zathum som ro panga man ni tin lau lo turi min ti na ni a chan chu kan lau thin wanga ni lau lo turi min ti chu tiang che chuan
thil thalo ti tu te wanga kan in ti lungai thina wangin in ti lungai du lo turin in ti lungai lo turin min fuya vel lo taka ti te kan o le thina wangin ot lo turin ti ya ma se o lo kha har em ani kan ot lo me an chu ti liam mai khalo ni lo re re an mani po he tiang em chuan ni don man le an sum ko sum income adik taka income an la ni chuan he tiang em mai hau sa tu ri chun ni lo ma le kan tia tlang ko na kan siat ngoi ngoi te po an fa te le an sum kwai du eng kim an du ke man ni na khan tui far soi soi kan tuak chok po kan nei phak mang lo te an ni te chuan kha ang le na tur te kha te kan an pocket money vel mai maya chung ang bo chuan o om ve mai ne o na kha om ve mai ne chu bang chuan ania hei chu kan ot thin he missing hi missing masa ke ma ni ya adama masa ini dia adama masa ke ma ni ya khan chung o na sual te it na te o na te khang song song kha oma cha na te ti sa cha na te pur na te in ngai cha na te thin rin te khang song song kha oma ne chu bang chuan la li pathian chuan min mai em awangin ot su la min lo ti ngot te in ti lungai du su la min lo te min lo fui fan na te kha om sia a om hle thei lo awangin kan o lo na turatan a fa pa isu krista kan nuna min pe an ta so kani la li isu krista min pe a chu aringa piang te tan kan fel na min wat saka kan nun na chu pathiana thuru kina om to a krista tharau chu ke ma nia aron nung to chu isu krista tharau chu chung o na lo kan le huna chung kan o na ne nan eat na lo kan le huna kan eat na ne nan la li suan min pe an zo he ka ringe kan tia aringa piang te tan chatuana nun na an nei zok nan tia hi ka ringe kan tia kan lo pom hian chu krista nun chu ke ma nia min pe a ti go polan tu na sina chon tu mai mi ti boy to su se ka tak sai hian isu krista chin chen na te ka pu sia tiam de khan ke ma ni tak sai isu krista chin chen na te a om to a galatia bung ni chang som nia chuan ni ma sena kan nunga ni ke ma ai ro chu kan ni to lo ke ma hian krista chuan nunga ni atian chu ring tu tin te testimony hi ni ya ke ma hian krista chu an nunga ni ke ma kala ni re ngama se krista chu nung chu nung zok mang chuan chung eat na o na khang zok chung sual te ka kan ne thina nga ya ni tin ka thi thin ti ko bola na ti nun kha alo mai ta ni ti sa chuan tharau do na lama chak thina chu ban ke ma ni hi hian ala om renga chu ti sa chuan tharau do na lama chak ka bang chuan aron do china kha mi kanan bo kan o mai na te tlema sexy do le kan han boa eat na lo om han mai te kha ang te kha ti sai tharau do na lama chak ka ron do china chak takin ron pal chi chu tak chu mi chu isu krista kan nuna om to manga kan lo ti thi zel hian ni tin thi thin ti testimony ka kan lo soi ve thai chu chu wang chuan ani sana hian kan soi du ka ni om tak anga lang ni si lo kan in zir tir na hi alo ni le si lo kan boi china chu wang chuan ani nge hi in zir tir thain ka sia kan ot nge ya mi dan min soi na kan ti nge ya kan huwa do ta min soi kan huwa chu bang chuan ka kan huat huna kan ne na tu krista a zo kan group lu zel hian pathian ral thuam fam kim te chu la ro in buan te ti sa le te san ni si lo te min ya chung ral thuam si nga chuan rin na pho chu lau la ti chuan mi sual thal al thei thal ani rumot bo lo to te reng nen thal al kha lo thal al kha setana khan thal al thei mang khan miron ka pa chu rin na pho ne na kan lo dan kha nga ya rin na ne nga ya ni la chung ang mang chon miron be in na ti in wat chwa chal ve rum chak chin mai la thal al thei rin na la li so krista kan rin na kan nga thal al thei kan dan thei na tu rin na pho kan la ka la li so krista kan rin na kan nga tlat chuan ka ringang chelal pa kam mangang aw rol hi min chang do lo mala ka ring se lang chatia kan rin na kan nga tlat chuan
miswal thala thì giống tại chú rin na po chọn áp dụng thật chỉ là hay hiện đi có vẻ là cần ngầm là chú cần rin này tin phật la thì cần lâu sắp thủy na anh vài nghe chú cần rin chúng nghe cần rin là chú lấy số Christa anh kim chúng thu này tu anh kim thì thầy lấy lẽ vào là bèr hi cần rin chú này chú chọn khovel hi angam to khovel anh này to chú Christa chọn cần rin là cần mà chọn khovel nè nó chú ta chọn ở mà sual nè na lâu mà này chú vang chọn niom tak ni silo kanin zirtir sina ba alo ni le silo kan buai na te hi karil ro om be ka be ve ri wa chu bang chu chai na yan heng te hi kan ron soi duwa ani tak zo ka hi shei la this one lali so Krista ai ni kwang chung in chu sual da ral da chu kan ngam se ro na ni dikha zai na kan soi duwa ni pathian ni na thu ba so se Amen.